Tunlaiin Sakawrdai SDO Civil sawn mai theih ni awm a, thuthang at thlak em em mai kha awm ni awm takin ka lo hria a. SDO Civil hmun kha Sakawrdaiin a chan tawh chu chutiang mai mai a sawn thei a ni lo va, a darlawn ho ina an han an duh duh an sawn thei a ni lo. Amaherawhchu SDO Civil hi Mizoramah hian Hmun engemaw zat a awm a, amaherawhchu district ah then pun a ni tak avangin a tlem tawh deuh a. Khang SDO Civil awmna hmun thenkhat chu BDO thut hmun a ni a. Khami a nih vang khan BDO in charge a la mai thin a, entin an chawngte te, tuipang te, ngopa te khang ho kha chu BDO in a kawp chang a awm a ni. BDO nen an kawp chang a awm a ni. Sakawr dai te, Thenzawl te, Kawnpui te, Vaireng te te, North Vanlaiphai, Sakawr thah tih vel chu SDO thut hmun pangngai a niin BDO nen BDO thut hmun an ni lo ve thung a, khangah khan a hran pahin SDO an dah a, BDO ina a khaw hran atanga va kawp hi engmaw zat chu awm tho a, amaherawhchu ih. An kawp loh chang pawh awm a ni. Sakawr dai pawh kha khatiang chang kha awm a, tunah hian SDO Civil ina BDO nena kawp avang khan BDO darlawn a awm tam loh a, hna tamna zawk chu a nih avangin darlawn a awm lo thei lo ni mai a. Khami avang khan darlawn a sawn theih pawh a ni lo a, darlawn an sawn dawn lo reng reng a ni. Entirna Darlawn te kha District Headquarter lo ni ta ang sela, SDO Civil Sakawrdai kha chu awm reng ang. Sub Division kha District hian a mamawh hrim hrim. Entir nana Serchhip District ah pawh Sub Division pahnih, Civil Sub Division pahnih Thenzawl leh North Vanlaiphai a awm a. Chutiang zel chuan Darlawn kha District Headquarter pawh ni sela, Sakawrdai kha chu la awm reng dawn a ni. Chutiang chu thil nih phung a ni a, tin mnf hi an sorkar leng keh tih hi kei ka hlau em em mai a, a chhan chu ram an sawp chhe nasa em em, dawt thu an hmangin mi an bum a, mnf hi sorkar leh ta se lang chuan kum nga chhungin Mizoram hi sawp chhe vek ang tunah pawh leiba tam tak min hnutchhiah a. A zu kan khap an tih leh an rang va mual tak ngial pawn khap leh hneh lo a, zu chhia avangin mi tam tak an thih phah a. Tin, kuhva rah khawchhak lam atang rawn kal pawn control an dang hlei thei lo a. Hetiang khawpa law and order leh development a thuan thuan thu thuan awp hi ram hruai leh tlak an ni thawt lo a ni. Chumi mai bakah. A mimal induhsakna nasa em em a, an mi leh sa phu ngawih ngawih pawhin engmah an hmuh loh laiin Kamrula te Zoram chhana te chuan an duh an makin hna an nei a, pawisa an hai lut a. Khatiang ang khan kan kal zel chuan mi rethei retheihna an la tual an la an la tial tial ang a, cheng zanga lek awt pawhin tunah hian Conference an ti nge ka tiang zawng kha an block ang nge ni constituency tinah an an ko a, mipui tam tak thalai tam tak an kal hum hum a ni. A chhan chuan kalna chhan kha chu eng dang vang an lo cheng zanga theuh an pek thei vang a ni. Party dang Congress te zpm te kha chuan an pe ve thei kher lo ang khatiang kalkhawm tur khan. Khatiang ang an kalkhawm teuh vang khan thinlung lei tur an lo a, a pawisa duh pawisa chu duh kan an duh theuh a, pawisa va hlawh kha chu tha tho amaherawh chu thinlung kan hralh hi thil pawi tak a ni a, chuvang chuan khalai vel pawh kut hnathawk a din chhuah loh chuan kawng dang a vang em em, sem ringawt hi chuan pawisa awlsam ringawt hi chuan rei a daih lo, chuvang chuan. A kut thei tawp kan chhuah a, mnf kan paih thlak hram hi ngai a ni. Sem policy a inthlem lungawi tir kha a fuh lo. SEDP dawng pawh khan in ba lo. Tin, tunah pawisa in rawn lei chu tum a nih pawn, pawisa an rawn pe chu a nih pawn la mai rawh u, amaherawhchu in vote kher kha in ba lo. Nuai thum dawng turin an lo tiam tawh cheu a. In an bum tawh cheu a, In bum let ve ren mai. Pawisa in lo la nih pawn in bum let ve ren mai. Vote reng reng suh u. Vote in vote kher kha tul lo.